clear tu te chi bai le vek ule tun trum kan video tan chuan sailo lem thai vele chin kan an tum anga ti chuan sailo hi thalak te IG lama ti hian kan han en call thuaka zia ata na moi tur deuh te kan han thang china ti chuan kan muang hian hemi thalak hi zia tan kan han thang chuaka ti chuan kan han thai vele chin thuak ton ani clear tu te in zawai chung alom thu ka soya he video hi try ti chuan khongai milo share sak vele la ti chuan kan channel hi voi khat en na ni chuan amoi subscribe button kha khongai milo me sak vele don nia video hi top thleng in milo en sakla ti chuan a topa khan kan ngai dan te comment section lama khan milo soi sak vele don nia This bed that I'm in feels too big without you. Don't know how to quit thinking about you. Those green eyes, sweet lips, your hands on my hips, our puzzle pieces fit. These sheets, your smell, can't be by myself. I'm asking for your help. What I need you to do is love me. Love me. What I need you to do is love me. Love me. We dance in the dark, but I see you clearly. My head is a wreck when I don't have you near me. Now it's too late, too loud. We move through the crowd, look for the best way out. Your hands all over my body, whispered words in the backseat. What I need you to do is love me. Love me. Yeah. What I need you to do is love me. Love me. What I need you to do is your hands over my body. What I need you to do is whisper words in the backseat. What I need you to do is your hands
Silo lem big chu tikha kan han zawa lem zia dan tlem zong bonus zo yang o kan video masa kan soilan tak zo yang khan tun tuma hian pencil more zoom azia le more zoom lawazia adang lamna kan en ho don ani kan muang hian kan ma om hi A4 paper ani a ti chuan material hi in angvek man kan tumanga charcoal pencilin kan thayanga ti chuan outline siam nan click pencil kan mang vele thunganga charcoal pencil hi as in anvek theinan ain angvek kan manganga a more zoom le zoom lowin ti hian more zoom sa pathum ti hian a zoom theyang berin kan zoom sa a ti chuan hei hi zia ol samnan zia laya zoom sek kha ani nom wangin zoom sa ti han a bul deuh chuan a zoom dang kha kan hmang le zel don ani chuan lem zia kha ti nuam em a ti chuan hei hi a zoom lo big charcoal pencil tho ani a bul deuh sa man bul deuh sa zoom le lo ti han kan da a chu kan hmang bokanga chuan hei hi blending na tan kan hmang bokanga ti chuan outline siam na tan click pencil kan huang hian hei hi kan hmang vele don ani chuan eraser kan nei boka ti hian kan ziak tan don ani paper kan huang hian paper pakhata hian meche samlem kan en don ani meche samlem zia dan mechia samlem matang hian enge adang lamna kan enanga ti chuan ading lampanga hian pencil zoom zok khan kan ziak anga ti chuan kan the chan theinan ti hian alaya hian han rin ta ila ti chuan helama hian a zoom lam chuan lama hian a zoom lo lampangin kan thayanga click pencil hian ti hian outline ai nang theyang ber turin kan han thai thok thoga ti chuanin a detail kha a zoom le zoom lovin kan han thai don ani chuan hei hi a zoom lampang zok pencil zoom a zoom lampang zok khani a chuan lo thlir zelila ain an lo na adang lam na kha kan mu thei don ani pencil zoom chuan asam lem zia te he ti asin te te ang hi zia kha ol em a ti chuan kan thria tur chu lem zia hian a ton pek hi poimo em a hemi a shading te hi niang chu wang chuan hemi asir kan han ti dum deuh biga te po hi in ang pu ta kan ti chuan amam pur don ni chu wang chuan hei asir hi kan han ti dum tak dewa atak deuh khan kan han tia atak tonin kan han ti dewa chu hei hian a lem zia khimi alu asam lu a hnung lam panglu khi ati pong bika khi te khi kan hret thiam kha apoimo a ti chuanin hetia kan han ti hian highlight kha rubberin kan han no re le lo po hian thai tel lo po khan ati theya kan thai tel lo mai zela no re le po lo po khan amaro chu no re le hian atis lang smooth bika tuna po hian kan no re man te hi chechi nia a thachi ang kha kan la nei lawa ni du angin adi te lang kha ala zu khoi thei tak tak lawa amaro chi ti hian kan han di thok thoka adang lam na kha chu mu thei don tho ni azum le zoom lawa kha chuan ala smooth lo ti ero chu min lo hret sak ula keini pon ei du thua sam lu tuk lawa amaro chu minol pui en tan chuan hei hi a thave veu tura kan ngaya tiang hian kan han chop chok ani ti chuan highlight kha ti hian no rein kan han not dele a ti chuan a dark dewin e aton kan han pele a ti hian asina kan han thai khan ti hian ki samsin zai atholeng ang te po kha a om khian ati ang big em a chu i pencil toy ang khami a bul deuh ang kha chuan a thai ve theilo ni chan chu alian asina khi asin theilo a zoom lo chuan chuwang chuanin ki a zoom kan man khan lemje amoina big chu aloni ta chiani ki kan the don nia ti hian enila a pop thlengin adang lamna kan hu thei don ani heti kan muang hian ki azai sin kan ti ang mai te kha pencil bul chuan siam khi har big em a ro tup maya chuwang chuanin khatia ang a detail kan han khoidon chuan sambi ka phei chuan ki amoi du lo em a khami kha adang lamna te kha ronti lan kan tumani wangin tikhian kan mu thia mei ka ring ti chuan tuntum kan video tan chuan khati zong khani le phot sela thir tu zong te in zawain mu tuimang tha choi tui levek ule